Oleh online exam tur ti dan thiam lo konom paltakin video in kan dange online exam tur hian application pani nga ya scanner le pdf nga ya ke chon scanner hian adobe scan hei hi ka download a chuan pdf hei kan ei boka chuan adobe scan kan lut masanga chuan adobe scan kan lu hian kan answer paper kan zia zo to ho kha thla kan langa tian thla kan lak zo pe khan continue hi kan met zerang chuan thla kan lak zo in kan thlak zo che kha kan click anga chuan a page zat ha kan endu chuan tian and thaini chuan adobe scan 31 August 2020 hin kan lu danga ta hian kan row number subject le paper zat ha kan type ang row number subject le paper zat ko type zewa chuan okay kan metanga chuan save pdf hi ka click liang chuan ain upload lai pona ti ngal theya share chung beram hi kan metanga chuan share copy noi bera hian kan met liang chuan ta hian gmail a hian kan lu tanga true ta hian kan va thon na tur college mail a khan hi kan thon don ta ma se tuna chona ti chin nan hi samua mail a kan ti doni chuan compose email a hian kan hming pum kan type anga chuan a hnuaiah kan row number khati zong kha ni chuan kan ti zauta sen hi kan metang chuan khati zong kha ni a answer kan thon to nu khan confirmation kan dong le dona a confirm nge ni ti chin har ke kan dong le do ni ti zong kha ni e